chuma chuan sap thei ra tui taka bol dan kang sui dawna hmun takin lo en dawn nia hei tur ei chak lai phei chuan a tui em em a tihianin ei ka tih dan chu ka siam thin dan kal siar ve dawn chu ni rampam masala hi ka tela tel nen hian tel chu tam tak lovin ka tela chuan thing hi ka tawlh leh anga tawkin maw chuan mehana ka tel liang a tiang a chuan tui tlem chuan kan chawp tawh dawn ta ni kan mix anga heng ho hi hian rampam masala hi khawl a rei ve deuh hlek lo bang tihian siah rei ve deuh ngai chuan marcha lo tel leh dawn a hmarcha in hnem takin chu pawm hianin a tuar duh lutuk a hmarcha ei hi ka in zum ve deuh tawh a tian ka danga chuan tunah chuan sap thei hi kan lo kheh dawn ta ni sap thei tam deuh mai nia tam te tur ngat hmara mi kan lu a chuanin sap te eng zah nge pahnih pali paruk pariat sawmpali sap thei sawmpali kal ei kal dung ani chu tihian ka phela thur dawn lutuk ringawt ala hmin lo ta nih chu a hmun hma hian tui ka tia a hmun tawi chuan a tlum thir tuk a ka duh lo a hei thur hi tui ka tia kai chu a thlum hi chu na khuih pawh hi ka i paih mang lo a ti hai pawh hi thlum hi chu ka i paih lo a thur hi tui ka tia an sak em em mai a tihian a in chiah tawh a thinam te hna an thawk a thil ri chu tam deuh hlek nga chuva chu in hriat thiamna tur an dir bawk ani chuan sap thei kha tian ka kheh zo vek ta a hei heti hian maw chuan hei hi ti hian ka tel anga ka pawlh vek dawn ani maw thil ho deuh mai chu nia mahsingin a siam dan hriat loh hi awm ve thin a chuvah chuanin ka siam dan hi kan share ve chu ni hei hi tian kan mix a chuan a ei theih ta mai nia tui deuh mai nia rampam masala hi ka hmang thin a hei thur ei huna mi tur hi tihian ka dah khawm a rampam hi zawh te hi kan ei tir thin a tian tui lutuk ta ni
Thur tuk thur zat tui sia. Sia. Ai tui sia. Sang về nhớ rồi tui nốt.